chỉ bây ule iso sikula kan lo lom le chewa tun tuma chuanin kan fa te hi rui hlo atang hian an fi hlim chem nge ni kan fa te hi aru kian an lo rui ve rengem chu en tin nge nu le pa te hian kan hriat theiang ti kha kan soidon ani pakhat na chuanin personality change an tia hei rui hlo hi a in chi te a zuk chi te nim chi te a in chiu chi te oma tin uppers le downers ti hian an thena uppers ho chu mi ti active thei mi ti har wang thei tiang ho kha uppers an tia tin downers ve thung chu mi hring tingwai thei mi hring tingui thei chi depression amo anxiety hial khen thei thil kha a ve ni ti chuan atlang pui thuin min uppers ho mi hring ti chak thei tu ti zau thau thei tu ati kha chuanin a polite ma in chung khura han tirvel po kha an nuam ani tin ama po identify pe a chuteng chuanin a active ma mi biak chungchang ata po han a fel fai ani ti chuanin ati lo ve thunga chuan chumi opposite che chuni angwaya ruma atom deuh tlata I a socialize ngai lo ka tiang khan I hun mang thin ni chu mood in thak thin chu atama tin chu anmani personality an zia rang kha in thak om thin ni chu nu le paten kum som pathum som pali som panga chovel tang po hianin kan en ulukhi angai ni anzi an thak thin am ti te khan nu le paten kan monitor kha apoimo a chu tiang anga engamo changa harwang tak trong du tak te thil ti zung polite ania changin an thina che a nu le pa te pon an be ngam me ulo thina ni katiang ang zia in thla kha kan fatan an nei ni chuan rui hlo atang hian an film che lo ni anga tia rin hel na mit ne na kan en kha apoimo ni panina chuan change in appetite an tia hei hi apoimo bok rui hlo hi chi ran om kan ti to kha a chen chu min te real drama thil min 80 vak chi te po kha om ni tin than khat ve thunga ro chu engma ei theilo ve thunga khatiang khanin kan fa te thau khalo chi ta ila kum som pali som panga som paruk som pasari chovela te chuan no pang cholak that hun lai nia khala e kha chuan nu le paten kan hrethiam me amaro chu atun lai chu a choi dan ya kan ti ni chuan chu warning sign lian takani a tin cho a ei thei mi lova tiklai mei po khanin jing cho po tha zan po e manglo khatia I snacks na na ti vel mei an khachuanin heta po hian nu le paten kan fa te kha kan enchian vat kha poimoni pathumna chon sleep pattern santia kan fa te mut hun bi chungchang hi nu le paten uluk taka kan monitor ngai ni tunlaya chon tlang pui thu in zandar khat jinglam dan ni dar thum thleng phone khoite pon omang tin zinga an tho theilowa chei dona kai tho ngai dar som pakhata tho ti kha an ni deu fur hloma amaro chu chumi pialama chuan amut hun tura amut theilowa mo amut lo huna amudeu rengani chuan heipo hi warning sign kan fa te khanin rui hlo an lo ti vereng theini ti kha nu le paten sheila hemi an mut hun bi tang po hianin engmo chen kha a detect theni palina chon bloodshot eyes antia min rui hlo abikin ganja kan ti ganja marijuana kan ti ang chi te tin cocaine te tin zuwa te poni katiang kha min ati ni chuanin an mit bulbor vela an blood vessels karon puam thin ta chumi wang chuan an mit kha sen de rem room thina khami tang po khan nu le paten kan fa te chi kila atha ome ti chuan hemi bloodshot eyes pelama hianin pupil dilation antia hemi mit no te hi abikin heroina hianin ate in alian thina tin mit kha trap zo lim ang deuh meya atlian deuh ral chuan katiang din huna han kan fa te kha heroin amo opiates drugs shim withdrawal suffer chi khatani ti shia in khangte po kha warning sign ani ti shia in nu le paten khanga te po khan kan fa te en uluk taila atha ome pangana chon avoiding eye contact kan te hei hi poi mo ani hei visual chu
lovin an tlan chathin an tiami kha nge ruk ru chu lovin an tlan chathin ati ang deuh khan kan fa te khoya mon leng choga anon hoa nu le paten khongei lena mang nu mem tia zona kan zo hen kan fa te hianin min chan zonga direct taka an mitan en ngam lo ni chuan engemaw an chuan konga khanin thil I thup tur thil dik lo nu le pate phal lo engemaw thil kha an ti ani ti a hriat ani chu wang chuanin kan fa te kan bia a an response dana kan mi taka an engam lo ni chuan hei hi tlan chenun an nei ti hriin hemi konga hian nu le pate hriat ve lo tur thil in thupom ni ti hriin nu le paten kan check vat angai ani paruk na chuan money demand an dia I hei fa te chuan poisa nu le pate an dil lo thailo wa chuti rual chuanin kan fa te poisa man dan kan chi ka tunlai hianin poisa mangtam riau mei inga hian nge mana ti te kha nu le paten uluk taka kan chui zoi ngai ni chuti ni lo chuan atlang pui thuin tunlaia abik takin heroin na tam sia tun din huna hen atlom laia ni zo kan ato hun te polo omang chung huna chuanin demand kha na me chu wang chuan nu le pa te hena khanin poisa ti rang hun kha om don ni chu huna chuan poisa indi la kha azinga tin an poisa demand po kha atam ve thunga hemi konga po hen nu le pa ten kan fa te poisa man chin po kha kan hriat uluk ngai ni pasari na chuan deterioration of physical appearance antia mi en rui hlo ati chuan mel mang landan hi atlan hiam nge nge ya entinan then khat chu an mit khur te lo thu ka then khat chu I an chera tin an biang te lo ki a khatiang khanin mishing mel atang khanin engemaw chin kha rui hlo ti le ti lo kha zuk thliar ran thein azuk hriat thei ve fowa chumi pialama chuan hei mi in rui hlo ti chuan mak ve deuh chu a in chei du dan po kha lo danglam ve thina chuwang chuan nu le paten kan fa te in chei dan thleng te po khan en ulukila tin hei smart deuh taka rui hi an om ve tho boka amaro chu atlang pui tuin drug addict kan tiang chi druggy ho hi chu an por deuh fap thina ni khanga te khan nu le pa te khanin kan fa te in chei dan thleng te khan en puila a thani pariat na chuan runny nose or sniffing an tia hei damlo hritlan na wang ni mi si lowa an napatol rengamo anin ni ta in ni ta engani hritlang anga ain su ta ni chuan hei hi I warning sign lian lutukani ti hriai nu le pa te khan kan fa te kan check vat a tha a bikin he thili hi I heroin withdrawal ania chuwang chuanin an suffer ani mo ti kha hriat theini mi damlo hritlan na wang ni mi si lowa ain su deuh chena ain ni deuh chen ka chuanin rin hel turani pakwana chuan sudden weight loss or weight gain an tia ni chuna kan soitak ang khan rilo then khat chuan I chola ka ti tha a rilo then khat ve thunga ro chuan cho an chola ka ti buaya khatiang khanin an thodon khan ang lo ni chuwang chuan kan fa te kan monitor na tur pakhat chu an rizong an hloem amo an rizong an weight and gain thu tem thok le khata khan an tlan hiam em thok le khata an rina apun bel hloyam ti khan rui hlo ne na in kai hnoi ni ti hria in chiang le zwal kan fa te kan en uluk ngai ni somna chuan tremors or impaired coordination an tia zu wang har sat na nei te su kan mu a kan thina hei khur deuh bep an nei thin hi tin zu an in don pon an kuta khura ti hian I an in hlei thei lo thin ni kha chung zu ngolve kut khur aya mile deuh si nasalo zok si kha damdoi tia hian aom thin ni chu chuwang chuanin nu le paten kan fa te kan thli tlaina konga khan engamo an kut ke abikin kut lam hi en chienga cha chuan thil handle dana khan khur deuh bep po mm ti te kha kan enanga tin chum pialama chuan an ok chuak hi khur om thin bokani chung te po chu uluk tak kan en chuan an opek chhuadana kha nget lo ti hi a hriat thea chuwang chuan hemi kut khur te tongka chuak nget lo khur deuh bep te kha nu le pa te pon hei hi ri hlo ne na in kai noi ni theini ti hria in kan en uluk ngai bokani ato berna tan chuan change of friend zone hei hi thil poimo em ani hei mishing kan ni chungin thian hluite kan thla a tin thian tharte
กันเนี่ยขัดยังคันมิสิงกันนี่ชงอินมิสิงสังกันตรงทีนั่นนี่จุดยังเชี่ยจวนทลายเตะบีกินกุมสอมปลีสอมปังอาสอมปรุกสอมปสรีชาวบราเฮียนินno pang hi enkol uluk an ngai zual lai nia chu huna chuan an thian te an thlakem tu tange akom hi eng ang chung kwa nge eng ang background atanga ron seilian nge ti te khanu le patana kan zirchian turani video ma sapon kan soi to a thalai ten drugs anti chan dan tlang pu chu peer pressure kan ti an thian te an kum rual pui te ni kan ti kha chuwang chuan hemi konga hian nu le paten thian an thlakem thian thar nem ti te kha kan en chua zung kha kan mo phurna ani kami chin kha tun to matan chuan kan du tok le photang kan channel te min lo like saka min lo subscribe sak turin kan in ngen le ni kan lo me